April ni somni pahni sang ni somni paruk ni lai ni ani a bazar thlir tu te chibai ule voin hi April ni somni pahni ani a US le Israel in Iran in dona in ka hai nei mek chu top don ta a ni zan thleng khan US le Iran hi in ka hai nei chun zom zelani don le don lo chung chaga in biak nan la nei lova tarlan to thin angin US President Donald Trump chuan in biak voi ni na nei ani tur thu sain Pakistan khopui Islamabad a po Vice President JD Vance hoin palaya tir don ti asoya Iran ero chuan ni zan thleng khan Pakistan pan hian palayan la tir lo ni na langa engtin ngen om zelang ti chu khovel ngai venani in biak na boipui tu ber Pakistan official ten thei top chu ma se in biak tho ni nan la nei theilowa President Trump chuan in rem nan nei theilo chuan Iran chu bom chun zama tum thu apuang dum renga Iran ero Trump thu soiwang hian an zam lem lo niang vawna kara in biak an du lo thu le beilen ni chuan an sipai ten an chang let ve mayang ti an soi ve boka President Trump hian in ka hai nei mek hi apot sei le mayang em ti chu mitam tak zo na ni ti chuan an in biak le biak lo te Trump an Iran bom tura US sipai te thua pek le pek lo te chu khovelin angai chang mek ani engtin nge thilakal zelang ti kan ngai chan mek lain engtin nge thila lo kal to ti pok an hriat chian angaya anin do lo lai le anin biak lo lai den chenin thil sang in sei te ang February ni somni pariata US le Israel in Iran an bom chana Iran in an chang let ve nga la April ni som pakhata Pakistan khopui Islamabad a in bia in Sangha zakwa somsari pakwa Islamic Republic of Iran pian nuwa US le Iran in biak na level sang berani darkar somni ai tamman in biak nuwa atuma manin min theilowa US chuan Iran chu uranium thlit fim chun zom to lova nuclear ral thuam nei tum to lo turin an phuta Iran in US thil phut an ti hlotling theilowa an nuclear program chu in dona tur ni lovin civil mi te ta na thil tangkaya man turani an ti ve thungani in ka hayan nei chun zom zela in biak na chungchang comment le thil sang a US le Iran an in gur chun zom zela Iran Foreign Ministry chuan US thil phut chu ti hlotin thei rual lawani an tia President Trump chuan Islamabad in biak na hian thil tam zoka an in rem theya uranium chungchanga Iran in US thil phut an ti hlotling thei lo ti sain Iran sipai ten US le Israel long te tanan dan pin mek Strait of Hormuz chu US Navy ten dang vele in anua Iran long chok na hmuna lut le chok tur long an dan thu an puang vele tani in ka hai huna top don hnaya President Trump chuan in biak na nei pui tumin thei to pa chua ani na taka chuan Pakistan ram hruai tu te chu US hian atir phar dor ani bermaya Pakistan sipai lal Asim Munir chu Iran ram kho pui Tehran azina an Prime Minister Shehbaz Sharif chuan Middle East ram dang atuam thunga chuti rual chuan Trump chuan Iran a vau chun zom zela in biak na nei in rem nan nei lo chuan Iran rama power plant le leizong phin dar veka tum thu te po asoi hialani heti chung hian Trump hian Iran chu Islamabad ta in biak na do kan kil turin a kar chuak zawri lova Iran chuan US Navy ten an po ten dan cha wang le US chuan an thu soyan thak chena wangin in biak na in omzia nei don chuang lo ti sain US in palayan tir ti an pon hnuwa po Iran hian palayan tir du lova nimin le ni zan thleng khan Pakistan official te chuan in biak tho ni na chungchanga Iran thu le hlan langai chang mek ti an la puang ani in biak na masa Iran ram palai te ho tu Iran ram parliament speaker Mohammad Bagher Ghalibaf chuan Iran po ten dan cha wangin US chuan in ka hai thu thlungan bo chiani in soya Iran Parliament National Security Commission member Mohammad Reza Sani chuan Meher News Agency hnena in biak tho ni na nei tum nan nei lo thu asoya tun din hmuna thil om dan thirin in biak na nei na chi nian hriat lo thu sain US chuan an ma ni ham that na chau thirin uchuak takin thilan phu ta tia tun din hmuna thil om dan le hunkal to US ne na in biak na kan lo nei to thin dan te thirin in biak na nei a chul na kan hrelo atiani Nizam Khan Pakistan Minister of Information Ataullah Tarar chuan Islamabad in biak na chungchanga Iran chan nan la hak zel ti asoya Pakistan chuan in biak na hmanga rem na kong zo tumin hma la mek zela heti rol hian in ka hai kal ni nei mek huna top to dona wangin Pakistan hian in biak na nei ani theinan hman la zela voin lama in biak tho ni na nei thei nge an in be sei thu an soya
in rem na nei ni phei chuan President Trump chu ama nge Islamabad ta kal lo po in video conference mangila tel ve don ni in an soi ani heti lai hian Pakistan a Iran ambassador Reza Amiri Moghadam chuan civilization ro pui tak nei ram chu vauna le tharum tho na hmanga biak chi ani lo ti alo sei ve bok ni zan kha in biak tho ni na nei hun tura ngai ani to a nimin tlai khan President Trump po in rem na ro pui tak nen kan to pang kan dor hlo tling khop maya in biak na hian anor tu ni thei din mun thataka kan ding miaw ani ti in alo sei to a ma se ni zandar som pahni thleng kha chuan an la in belo zel ani in biak na chu lo nei ta po ni se Iran ram shroi tu te hian US thil phu thi ti hlo tlin chi ni lo ti in walau takin an soi renga an tran na nga yan tran zel chuan in rem na ro pui tak chu om hmel lova Strait of Hormuz la Iran in an dan to sa chu US in a dan thu avele meka thilom dan tur soilo ka har tak zetani nimina kan puan to angin Trump hian in rem nan nei theilo chuan Iran chu bom tam tak manga be nga lan ni ang ti a soi to a Iran po in beyan ni le chuan a man chan le dan ni lovin ti dan tharian chang le to ang ti in US an volet ve boka in rem na in boina bel cha na lam kan hoi mek ni na lang heti la hian President Trump hi hun kal to thirin a hun tiam ti dang lam fo thina ni awangin in ka hai hun top tur po hi pot sei le mayang em ti chu zo na ni a chu ti lai chuan nimina media te zo na chan na chuan Trump hian in ka hai po se tum lo thu a soya hun tam kan nei lova in ka hai po sei ka du lo atiani ni somli chung zet bom missile le drone manganin be no April niriata in ka hai puan ani a he in ka hai puan hi voina top to dona wangin in biak na nei lo ta seng thil nge thlengang ti zo na chan na hi boi thak lai ber chu ni a in biak na po chu nei ta seng tin ngen ti ang ti po ngai tu tham fe ani tho tho President Trump chuan in ka hai hi Washington ani lai ni tlaya top don ti asoya Iran State TV chuan in ka hai hi Iran ramatu kin jing lamda thum le chan ve India ramatu kin dar nga le chan ve kha top hun turani ti an puang ve thunga Pakistan chuan tukin dar nga le minute som kha in ka hai top hun ni in an soi ve thunga ni heti lai hian India rama Iran palai chuan nimin khan news 18 in an kom na Iran chuan remna du ma se eng thil po ma chon turin anin ring ti asoi India rama Iran palai Mohammed Fathali chuan engin nge in remna siam thayang ti hi US kuta in ngatani in remna nei turin kanin peya eng po tok turin kanin peya in remna kan thlang thung atia in do tur po in kanin peya US yan ni thum chunga min hne thei anin ringa ma se kan ram le kan mi puite anin veng zela ni somli pani nuwa po in biakna nei an du thu an la soi me kani ati Fathali chuan US chu Iran raman beina sipai hmun te chau beilovin civil mi te omna beya mi pui tam tak thata apua mi pui poi soilo engzat ngen tha po ka soi thei kan hmun poi mo te kan khol poi mo te kan kalkong te kan rail kong le kan health center te po na sa takin an beyani atia chuti lai chuan India ram mi puiten Iran ram mi puite laka khongai na le za ngai na lan tir chu lomo mati thu a soyani ni jan khan New York Times chuan Iran in Islamabad palai an tir du lo wangin US Vice President JD Vance po in Pakistan alapan lo ni in a soya Vance hi nimin zinga Pakistan ram lampan tura soyani a ma se Iran in palai an tir du lo wangin na thuri ta a chuti lai chuan Iran lam hian chan na lom oman nei chuan Pakistan pan ngal thei turin in ring ni in an ziak bok heti lai hian Russia ram Foreign Minister Sergei Lavrov chuan Iran chu US nenan in kara thutiam hlen lo na thangan ok mek ni in a soya ta sin an kom na Lavrov chuan US le Iran in kara thutiam le in vauna in pol na sa hlea thu taka om lo wangin mason na tak tak soi tur om lo atia Russia chuan US le Iran in kar thil kalvel chu uluk taka thlir thu sein thil in thak thut thut thei reng ani a darkar somni pali chungin thil kalphung voi som lai po adanglam thei ani ati Lavrov chuan US le Iran in biakna nei hi kan support a kumsang ni som panga Iran nuclear chungchanga in remnan nei ang khan nei thei po in hlotlin na ro pui takani ang ati bok heti lai hian US le Iran a chuan in daudu lo pol anom ve a US a chuan US sipai bang te chuan Washington DC a
US le Israel in Iran an do du lovin peaceful protest an neya heng mi te zinga somruk vel chu US police ten an manani heng sipai bang te hi Capitol Hill a Cannon House office building a an kal khoma tamtak chuan an sipai tran lai an hak thin uniform an hachuaka Iran indona to bro se ti te indona dang kan tin to lo ti inziana banar ten kenga then khat chuan Iran civil mi telaman tang ti lan tirnan tulip pangpar sente an keng boka indona sipai thi te hria reng nalan tirnan US flag thlena hun te po an mangani heng mi te hi US sipai hrang pension inzom khom te an ni a US Capital Police te chuan khotlang nun phung ti boi tu ti in an man khom ani heti lai hen Iran rama suni pui thiam lal Molavi Abdul Hamid chuan in remna thatak neya he indona hi ti to pan du thu a soya Iran chuan an hmel ma te an ngam lova chiatna na satak an hmachon mek ni in a soi Abdul Hamid chuan kan ram wan sang chu hmel mathunun na hnuaya oma kan thil nei hlu te po hmel ma ti chiat mai thein a om mek ani Iran sipai te hian inven na tur man ro poimo an nei lo he boina lakatanga min chandam theitu chu inrem na thatok tak nei ani chu chandam na kan chan theina chu fir fiak howin an dang meka Iran mi puyan no be mek tele pathian hne na engchan na ngen pek don atiani ni zandar som panhi pel to hnuwa thu thara chuan Iran chuan in biak na nei turin ril ruan siam vek to a ma se US Navy ten Iran sumdong longan ka wangin an ngai danan so son le ta ni in soyani a hemi thu hi BBC le Axios ten an tar langa Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan US in Iran pot an dang te sumdong longan kap le chunga chuang an man te chu in ka hai thu thlung bo chiat na ni a Iran chuan hrek na le vona machon dana hria a Iran ramtana thatura hmalak dan po a hria ni ati ni in an ziak ani engpo ni se kan thu top na chu anin belova anin bedon MT po a hriat lova US in Iran a bom le mai don MT po a chiang chuang lovani bazar lo thira wangin kan lo me